Unau phuba lakna, thenhnihna, bung sarihna, ziaktu Tlantei hnamte. Nula chuan Thangpuia chu a han melh ṭawk ṭawk a, Ka lawm e, mahse a tlai lutuk tawh a ni. Nuna tam takin a tawrh phah tawh si a, tih pah chuan a mittui chu a lo hnam ṭiam ṭiam a. Tlangkhuma pawh chu nula bulah chuan rang taka dingin nula kut chu a han vuan a, Nula, ka lo thlen hlim khan engkim ka hria asin. Ka hliam i nia, hliam tuar chunga sumhmun i kai thleng khan ka lo en thla reng che alawm. Mahse, i awm danah hian i duh loh thil i tawng nia ka hriat che avangin kan unau hian puih che kan tum mai a ni tiin lainat hmel tak chuan a lo sawi ve kauh kauh va. Mahse, nula chuan Unaute u, a tlai tawh lutuk a ni. Ka hun a tawp tawh a ni. Ka dinhmunah hian ka vui ve fo thin alawm. Mahse, khua nu ruat zawng keini hring fate dan chi rual a ni si lo, a tih zawh rual chuan a chhing ta riai riai a. Chutih rual chuan nula ngei mai chuan an kawmthlang kawr te kamah chuan khawngaih takin min pui hram teh u, ka duh lo, ka duh lo. Min thlah rawh, tiin a ṭe ta tuar tuar mai. Chu veleh Tlangkhuma chu rang taka tlan chhuakin Thangpuia chuan a um chhuak zui nghal zat bawk a. Hetih lai hian nula chu thiang mai hian a mar mumal lo set hian a mu chawrh chawrh mai. Thangpuia chuan, Ka pi, i fanu chungchang thu hi tumah lo la hrilh suang che. Enge a chungah thleng dawn tih hriat a ni lo ania. A tih kha a nu chuan a hre reng a, a mang ang hle mai. Mahse, a fanu ti lek lek chu a en vawng vawng a, Tlangkhuma chuan nula aw chu zui zel maiin ramhnuai lamah chuan an lut thuk telh telh a. Amah thlawp zaih a, a u lo ding ve reng a han hmuh chuan a thla pawh a muang sawt hian a hriat a ni. Nula aw bawk chuan min thlah rawh, ka duh lo. Engatige min tih buai reng mai le? Min kiansan mai rawh. Min that a ni leh min that law law mai la, tiin mangang fe mai chuan a rak tuar tuar a. Tlangkhuma chuan, Nula, hlavin mangang reng reng suh. Hei, nangmah chhan turin i kiangah ka awm reng alawm tiin a lo au ve tuar tuar bawk a. Aw chu zui zelin ngaw chhungah chuan an in um lut ta nge nge a. Thangpuia pawh chuan Tlangkhuma chu a thlawp zar zar zel a, a theihna leh a chakna pawh a zual sawt hian a hre nghe nghe a ni. Chutih lai chuan nula chu a phu dawr dawr a, a mar lah chu a mumal lo em em mai bawk nen a nu mang ang chu a tap keuh keuh va. A fanu tawrhna leh a dinhmun a hriat chian chuan a lainat em em a ni. Nu au thawm hria tlangval te leh pa ho chuan Pi Chhiari te in chu rang taka pan sap sapin an chanchin chu an zawt a. Mahse Pi Chhiari chuan a fanu dinhmun chu hrilh ngam hek lo le. An that thuin a lo chhang zel mai a. Tlai lam zanriah chhum hun bawr velah chuan Ngaw chhung thim ruih maiah chuan an in um lut leh ta. Nula mang ang au aw chuan, Tlangval, min chhan rawh u. A hrehawm em mai. A na lutuk. Ka dinhmun hrehawm tak kha neih let leh ka duh tawh lo a ni. Min chhan rawh, min chhan rawh tiin a au ruai ruai mai. Thangpuia chuan, Nula, hlau reng reng suh, kan rawn zui zel che a nia. Thlaphang reng reng suh aw tiin a duk hian a duk zur zur mai a, nula chu chhanhim ngei an tum a ni. Hetih lai hian dawi thiam chuan nula thlarau chu rip chhungah tan tir tumin a man bet tlat tawh a, puk lam panin a thlawhpui zel mai. Beidawng lova anmahni umtu tlangval pahnihte chu a haw tak zet tawh a ni. Khualah chuan a nghak hauh si lo. Ngaw chhung phei chu a thim chhah hle tawh a ni. Chhum zing mup mai leh boruak rit tak hnuaiah pawh chuan bahla hauh lovin an tlan zar zar a. Dawi thiamnu pawh chuan anmahni um zuitute chu mihring nihna piah lam a ni tawh tih chu a hai hauh lo. Puk chhunga au lut raih raih thawm chu hriain Tlangkhuma te unau chuan puk chhung chu an lut zui ve nghal thuai mai. Tlangkhuma chuan, Nang ramhuai Peter hmelchhenu, rawn chhuak la, min rawn hmachhawn ta che. Kei, Tlangkhuma. Pasalṭha Rampuia fa, Lasi te chawi seilen, Buanlung lal mi huaisen, Chaltanga fa duat ka ni ngai e, a han ti lauh lauh a. Dawi thiam nu chuan chu aw a han hriat chuan hlauhna in a khat ta. Rampuia, a bumna vanga ramsa nihna neitu leh Lasi leh mihring fa kar apiang a fapa Tlanghuma pawh Lasi chanve niin Lal huaisen a pu atanga A nu leh pa thlenga that chimittu enkawl lai chu ral khat atang mai pawh chuan a chanchin chu a hre hneh em em si. Kha Lasi tlangval kha a thian niin Rampuia nu kha a thian kawm ngeih em em a ni bawk a. Amah ai khan Lasi tlangval khan a thiannu kha a ngaihven zawkin a hmu zing zawk bawk a ni. Nikhua a lo rei chuan Lasi te leh hringfate karah chuan Thil inmil lo tak mai a awm avangin mihring pangngai angin inneihna a awm thei ta lo va, a thian nu leh lasi tlangval chu che sualin nau hial an lo pai ta a ni. A thikna avangin a thian nufa chu dawi hmangin a thisenah ramsa thisen khung lutin ramsa anga chet tir chu a tum ta a ni. Lasi te enthlak rampuia nunzia lo danglam ta chu A pi chuan hmur rengin dawi thiam nu tum ang chuan engmah a thleng ta lo a ni. A rim hriatna chu a tha hle mai. Mahse, mahni mihringpuite sa erawh chu a ei ngai ta hauh lo mai a. A ruahmanna a kal tluang lo tih a hriat chuan khaw khata mi sawi hat hat kai chin tih a tuan ta a. Tlangkhuma chuan, Huai rimchhe nu, min chhang ngam dawn ang e? Lo chhuak la, min han hmachhawn ve la mawle. A nih loh chuan kha nula kha kal tir rawh a han ti zui leh that that mai a. Mahse, thehhmeh ang mai chuan a reh hian a reh tlawk tlawk mai. Mahse, nula aw chau tak mai chuan, Tlangval, chhan tlak ka la awm a nia, min pui hram mai teh, ka hah tawh em mai. Nguai raih mai hian a rawn ti leh ta. Tlangkhuma chuan, Dawi thiam hmel che nu. Khawnge nula khai dah? Min chhang duh lo a nih chuan ka thil tih theihna hmangin ka that ngei ang che, a ti ram ve ta hmak mai le. Chutah le puk kil thim lai atang chuan aw thum chher chuai mai hian, Engtin mah i chhan chhuak thei chuang lovang, min that a nih chuan ka thih rualin nula hi a thi ve dawn tho tho. Keimah avanga vawiin thlenga nungdama awm thei chauh a nih hi, a han tih chuan Tlangkhuma chuan, Chuti a nia, a thih dawn tho tho a hnu, ka that dawn che tihna ni mai alawm, a han tih takah chuan dawi thiamnu chuan thawm rap thlak tak hmang a, Thangpuia Tlangkhuma chu tih thain a han rum khum chiam mai a. Mahse, mi huaisen thlah Hlauh nei lo tan chuan dawi thiamnu tih thaihna chu engmah a ni lem lo. An hlau hauh lo tih chu dawi thiamnu pawh chuan a hai bik hauh lo a ni. Chutih lai chuan nula aw chau tak mai chuan, Tlangval, ka tlin dawn ta lo. Ka nu kha min lo ven sak dawn nia aw, a ti chuai ta raih raih a. Chutih lai tak chuan Nula nu Pichhiari chuan a fanu thihsuala eu awr awr chu lainat tak chuan a thlir vawng vawng a, mittui luang zawih zawih chung chuan, Ka fanu, chemte, tho teh tho teh, i tel lovin entin nge hringnun ka hman ve tak ang le? I nu hi min ngaihtuah ve lo vem ni? tiin a tap rawih rawih a. Pichhiari tap thawmah chuan thenawm khawveng leh A tap thawm hria piang te chu an inah chuan rang takin an tlan lut sap sap hlawm a. Ball pu pawh chuan nula mar vel chu a han dek a, beisei awm a awm tawh lo tih chu a hrethiam ta. Hmeithai nu Pi Chhiari te inah chuan mipui an pungkhawm nasa tawh hle a ni. Nula aw a reh ta maw tihah chuan Tlangkhuma chuan pawisawi lo nunna tichhiahin A nunna hial i laksak a maw? I thi ve khawp ang a tih rual chuan Lasi Lalnu chawng tin lerin huai leh dawi thiam te laka a him theih nana a pek lungmawi nalh fahran mai chu a han hum nghet sauh sauh va. Chutih pah chuan a chem sei reng rawng tak mai chu a hum nghet sauh sauh mai bawk. Puk kil thim laia thil dum lian ang reng tak mai chu a che ta hrut hrut a. Tlang khuma te dinna vel chu a lungmawi ken chuan a en deuh raih mai bawk. Chutah le chu dawi thiam nu chuan a lam chu rawn hawiin nula hmel tha tak a ni a, a mitmeng mawi tak pawisawi lo mitmeng leh a nihna chu a inrem lo hle hian Thangpuia chuan a hre nghe nghe a. Tlang khuma ve thung chuan a lan dan ang a ni lo tih chu a nihna lasi chanve a nihna hmang chuan a hre thei. Dawithiam nu hnenah chuan tuna i lan dan hi i nulat lai hmel kha a ni a, tunah chuan nula upa tawh tak i ni. I sam pawh a tuak var vek tawh a nih kha. Ka pu khan kha i lem chan thiamna kha hmu tlang vekin i hmel thatna phena i rilru chhe zet kha ngai thei lovin ka pi kha a thlang ta zawk a nih kha. Chumi avanga i rilru na chuan ka nu leh pa chungah ni lovin ka pa chungah phuba i la a, i hmel thatna chu hmanrua hmangin i dawi ta a nih kha. Vanneih thlak takin i thil tum chu a hlawhchham ta a. I thil tum ber a hlawhchham takah chuan khaw khata mi sawi kai hat kher i thlang chhuak a, i dawi leh ta nih hi. I tan dam reng hi a tha lova, i dam rei pawih leh pawi i sawi tam ting mai dawn si. Kei lo chu hring mite zingah hian i nun chat thei lah an awm hek lo, a tih lai chuan chu dawi thiam Peter chuan thinrim tak mai chuan, Chuti a nia hnu, nang leh i unaupa chawp khan in nihna chu ka thlak thleng mai anga ni mai lawm tih pah chuan a dawi bur a tui chuan Tlangkhuma leh Thangpuia chu a han the thawt mai a. An ni lah inring reng a lo awm sa, Tlangkhuma chuan a lo rin lawk sa a nih vang chuan a lungmawi ken chuan chu dawi thiamnu chu a han vawm let pawp mai a. Dawi thiamnu tui theh chhuah leh Tlang khuma lungmawi theh chhuah chu ṭek chhuai chhuaiin a al ta zuai zuai mai. Chutih rual chuan dawi thiam nu hmel chu rawn inthlakin a hmel chu nula hmel ṭha tak ni lovin pitar chak tawh lo tak a lo ni ta. A ṭe ruai ruai a, tlang khuma chuan chu dawi thiam pitar chu a nghawng tan sakin a lu leh a taksa a tlak hran rual chuan hmun hran hrana dawi hmanga a tih khaw loh tak te chuan Nun pangngai an nei let leh phah ta a ni. Tlangkhuma leh Thangpuia chuan pitar ruang chu thing ro tam tak pawmkhawmin an chhep teuh mai a, chutah chuan an hal ta a. Tichuan khaw lam panin an haw ta sawk sawk a, an nula chhan tum ber erawh chu an chhan hman ta ngang lo a ni. Khaw chhung an han luh chuan Pichhiari tenah chuan mipui tam tak an lo awm khawm teuh mai a, inthlahrung tak chuan Pichhiari te inah chuan an lut ta a, Hrangzo Lalpa chuan lo dawng sawngin thil awmzia chu a lo zawt thuai thuai a, chhan thiam erawh a har an ti kher mai. Zep chin neih a ngai si a, an meng khup lap mai. Chutih lai chuan Pichhiari chuan tlangval engkim sawi vek mai rawh, thil chu a nih tur ang ang a ni zo tawh, zep a ngai lo ve a han ti takah chuan Nuam ti lem lo tak chuan an mithi chungchang chu felfai tak hian Thangpuia chuan a han sawi dap dap a. A tlang kawm nan chuan kan hnulai chungchang thil thleng leh a thil tih pawi tak te hi a nu hian nizan khan a hre chhuak ve chauh a ni tiin a han tlip a. Mipuite chuan mak an tiin an haw viau dawn se dawi thil a ni a, a duh thu reng a. Che leh thil thleng a ni bik si lo. Chu nula in a thah tak te chhungkua pawh chuan huat ngaihna pawh an hre bik lo. A bul ber chu an khual val pahnih ten an tuk zal tawh tho bawk nen. Pichhiari chuan khawngaih a hlawh phah ta phian zawk a ni. Tlangkhuma leh Thangpuia chungah chuan Hrangzo khamupui te leh an lal lawmna chuan Tlangkhuma te unau chu An awm a ti nuam lo lek lek hial mai. Ni hnih an cham leh hnu chuan Buanlung lamah an kir leh ta a. An cham chhung hian thenrual an kawm tam lo hle mai a. Lal leh khawnbawl te chuan an kawm deuh reng mai. Tlai pawh an tlai hle reng a ni. A pa chuan an chanchin te lo zawtin an kalna a thil thleng te chu Zanriah ei lai chuan a zawt mawlh mawlh reng a, Thangpuia chuan, Ka pa, a indawt deuh khan min zawt ve la mawle, i hmanhmawh lutuk a nih kha mawle, nui sang chung chuan a han ti a. Chalthanga pawh chuan, A ni dawn teh tak e mawle, ka lo hmanhmawh deuh a ni e, a ni leh a indawtin han sawi teh u, a han ti takah chuan Thangpuia chuan thil thlen dan vel chu A han sawi zung zung a, zanriah an han ei kham chuan Tlangkhuma chu leikapui hmawrah chuan dingin an ral ngawpui lam chu a thlir leh ta veng veng mai. Parte nena an inhmuh lohna pawh rei ta hle mai a, a khua a harin a lung pawh leng ve tawh hle a ni. Thangpuia chuan, Taia! Zawlbukah ka kal dawn sin, ka rualin i lo kal dawn nge? I lung a va leng awm ve tiin a han zawt zui zat a. Tlangkhuma chuan, Lo zuk kal mai ta che, ngaih deuh te pawh kan nei ve bawk ang chu a lo ti liam ve mai bawk a. Thangpuia chuan kal pah chuan, A ni leh aw, zanah min kuah chuk chuk tawh lo la, I khua vang nula emaw min ti tawh suh ang che a han tih takah chuan Tlangkhuma chu a zak kher mai. A u chuan a lo hre ru reng a ni ngei ang. Rei vak lo chu Leikapuiah chuan a han thu leh vang vang a. Rala ngawthim ruih lam chu thlirin, Parte, naktukah hmu tur chein ka lo kal ang Tih sap pah chuan Zawlbuk lam chu a pan ve ta nge nge a. Chutih lai chuan a u chuan a chungchang leh party chanchin chu a hria ania ngaiin a zak ru em em mai. A u hmel pawh en ngam lo chuan a hel deuh dai reng mai a. Mutna te an han siam a, an han mu ta chu a inngaihtuah buai nasa ta hle mai. A u laka inthlahrung lutuk chuan a man a man hma dawn lutuk tih hre chhuak thutin A inlet thut a, Thangpuia pa kual chuk chuk pah chuan, Bawihte, ka ngai lutuk che, a han ti sup a. Thangpuia nui khur tar tar a hriat chuan a zia chu a u chuan a man chiang hle a ni tih pawh chu a hai lo. A u hi zawng a bum thei tak tak lo ni. Zing khua a lo var a, an unau chuan enghelh nei lem lo tak mai chuan an inkuah nawk nawk a. An in an han thlen chuan an hriat ngai loh. A pa aima upa tawh leh a pa rual vel hi tap chhakah chuan khun khan zet hian an lo inkawm mawlh mawlh a. A pa chuan, Pasal tha, hei hi ka fapa Thangpuia a nih hi. Hei hi a nau Tlangkhuma, Rampuia fapa mal, ka fapa naupang zawk a nih hi a han tih chuan Pasal tha Hrangchhuana chuan hrethiam tak hian chung tlangval pahnih leitling zet zet te chu Chibai a han bawk a, Thianpa, i chi tanga chhuak ang zawk mah lawm le? I muanpui viauin ka ring a ni a han ti zui a. Chalthanga pawh chuan ramva chal tak a ni. Mahse a chang hi chuan pawm lai ang maia han khawsak chang hi a nei leh zauh zauh a. A u hian a duat em mai a, An inzui chawt a ni ber mai, tiin Tlangkhuma chungchang chu a han sawi zauh a. Chutih pah chuan Taite, lo thu teh u, hei i Pachuana te khua hian harsatna an nei a, kan puih ngei a ngai dawn a ni. I pate te, i pa te ho nen in va kal a niang chu. Tukthuan te han ei puar phawt ila, muan chan chi a ni lo va, in chhuak nghal dawn nia a han ti zet chu. Tlangkhuma chu a ngui deuh reuh hian a hriat. A pa chuan ngun zet a tlangkhuma hmel chu enin, Taite, i hreh viau em ni? tiin a han zawt a. Tlangkhuma chuan zah hmel taka a pa melh pah chuan, Ni lo ve ka pa, ram chhuah ka lo tum a, ka chhuak ka chhuak khat tawh em a, ka lo ngaihtuah mai mai mawle, tih tur i ti piang ka ti ang, ka pa, phur hmel tak hian a ti leh ta zawk a. Chalthanga chuan, Fapa pahnih ka aiawh zo tak ka nei cheu a, Ka thla pawh a muang na rawh e, ka thu hla in hnial ngai hek lo va, ka chhuang tak zet che u ni, a a han ti dam dap a. Thangpuia chuan, Ka pa, i thiante buaina chu eng nge ni reng reng le? Min han hrilh ve phawt ula mawle, a chhan hre lova feh chhuah ngawt thu la awm hek suh, a lo ti ve vat a. Chalthanga chuan, A ni tak maw? Hei an Lalfanu naupang ber, an tarlam fa chhak pawi ten an ru an ru bo a, I pahrang chhuana te hi chhak pawi umna ah inpui dawn a ni awm e. An pasal tha te pial ral an kai zo deuh vek tawh si a. Tun hma lam atang kha chuan ni sela pui an ngai hauh lovang. Tunah chuan an khua a ral muang lova, khawven ngai an ni bawk nen, ral um ngai nen an indaih meuh lo chu ni e. Kei zawng kan van nei a. Hminga leh Dampuia'n khua hi min venpui sela, i pa Ramliana leh i pate te nen in paliin in kal dawn nia a han tih chuan Thangpuia te unau tih loh Romawi leh Ramliana chu an zia an lo hriat sa tawh ni vangin Pasaltha Hrangchhuana te pawh an phur tlang hle mai a. Zing khua a lo var chuan hma takah chhuakin Pasaltha loh nei lo leh Mi hrat khawkheng hlang an ni bawk a, tin an mikhual lo tlang bawk a, nuam pawh an ti tlang hle a ni. Pate rual bula kal chu titi a rual mawh deuh na a, hrehawm ti hmel erawh tlang khuma te unau chuan an pu duh bik hauh lo va. Ni a lo tlang sang a, luite kam buan lungram chhung pelh hma lawkah chuan an chawl ta. Chutah chuan tuk thuan te eiin rei teh chiam lo an chawlh hnu chuan upa ber mai pasaltha Hrangchhuna chuan kal a han rawt leh ta a. Buanlung ram chhung an pel a, Ralkawn khaw ram an kai leh meuh chuan chhun chawfak a lo hun leh der tawh mai. Tlangkhuma chuan Pachuan, in lal fanu chu eng rual nge ni tawh reng reng le? a ti chhuak phung mai a. Hrangchhuana chuan In inrual vel lo maw aw ka ti. Tarlam fa a nih vang nge a hmel a tha in a duhawm em em mai a, a chhang duang a, a fing phian bawk a. Nimin piah a zing tui chawi kha kan khaw hmeithai fapa naupang duhawm set mai nen tui chawiin an chhuak a, an lo haw ta mai si lo kha. Lalnu ngaih tha thei lo chuan kan thenawm tlangval te chu thi thlai turin a tir ngawt mai a. Rei pawh thang lovin a naupang hruai chu an rawn pawm haw nghe nghe a. Naupang chu ni khaw hre lovin a tlu a, hliam a nei nual bawk a. Naupang a harh hma chu Saiziki awmna chu hriat theih a nih si lo vangin naupang harh hun chu kan nghak ta ran mai a ni. Fere san hun lai vel ni awm e. Mipa naupang chu rawn harhin chinchang an han zawh chuan an sam chu an lu zawlah an tawn bawk a, an mawng tam a lang thei. A tih takah chuan chhak pawi an ni tih kan hre ta a, naupang khan a hmaiah an ben thu leh an chhir nasa hle a ni tiin a sawi bawk a, a mal ruh pelh avang khan kut an thlak ve nual a nih hmel hle a ni a han tih chuan Tlangkhuma chuan a ni leh pawi ho chu engzat nge ni awma a hriat a han ti leh a, Hrangchhuana chuan mi 20 dawn lai an ni awm e a han tih leh takah chuan an ngawi thap a. Nakin deuhah chuan Thangpuia chuan a ni leh Pachuan chu pawi ralte chuan khawi nge an thlen tawh i rin a han tih leh takah chuan Hrangchhuana chuan Tiau lui an hlat vak tawhin ka ring lo. Kan lal fanu hi a hma pawh khan chhak pawi khaw lal pakhat Bawilina khan ruk tumin a lo bei chiam tawh a, dar fen khaw lal fapa a ni a, kan lal fanu lah chu pasal chu sawi loh. Mipa reng reng a la ngai ve lo a nih vangin pasal nei chu a lo duh lo nasa mai si nen. A nu leh pa pawhin naupang chhia mai a nih chhuan lamah hmangin chhak pawi palai te chu an lo hnar ta a. Bawilina thinur chuan a ruk tho tho tumin a veh reng thin a ni. Mahse, khawimah chhuak duh lovin a tawmim tlat mai a. Ni tam a ral hnu chuan Bawihliana chu a beidawng ta ah ngaiin nimin piah khan zing tui chawiin an chhuak ve ta a. Bawihliana chu a la beidawng lo a ni chek ang chu. Saiziki chu a bo ta hmak mai a ni tiin a lo chhang a. An rinhlelh pawh chu a dik ngeiin a rinawm a ni. Awle, kha zawng kha tun tum atana unau phuba lakna, then hnihna, bung sarihna kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.